World Video hmasa khanin Lal Saula hi Israel lal hmasa ber Saula leh a fapa pathum Jonathana leh midang dangte Gilboa tlanga Philistia ho nena an indohna an thi a. Chu chu mithiamte chhut dan chuan BC 1015 vel maw Isua pian hma kum 1000 vel a ni tih a ni chu. Tichuanin khang hun lai khanin Lal Davida Davida kha lal a la ni lova, Philistia ho zingah awm kan tih kha Ziklag khua an pe a awm an awmna tur bik. Chuanin Israel ramah Philistia ho kha ral do tura an kalnaah khan tel ve kha tum a, Davida leh an mite kha tel ve an tum a. Mahse Philistia lal dangte ho khan an rem ti lova, a pu bik Akis-a, Philistia lal khanin rawn kal ve lo mai rawh a ti a. A haw a, a haw kawngah an khua lo kang a, a nupui leh an chhungte zawng zawng te kha an lo man kha lo nia, Amalek hovin chu chu an va um a, an va chhan chhuak a. Tichuan Ziklag khua Philistia Philistia rama an khuaah khanin Davida te chu an haw leh ta a ni. Tah chuanin khami lai khan Israel ramah khan an lo indo a, Philistia te ho kha Saula te ho kha an lo thi a ni maw? A lo la hre lo, a la hre lo nih chuan Davida khanin. Tichuan Ziklag khuaah khanin ni hnih ni thum vel an han chawl a. Amalek mi pakhat, tlangval pakhat a rawn tlan a, kawr te kha tep phung mai a, lu ah te khan lei kha kai luam a, mitthi sun maw Zohlim a rawn tlan thleng a ni Ziklag khuaah khan Davida a rawn pan a, bawk khawpin chibai a rawn buk a, la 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 ni lo, amaherawhchu mi ropui tak a ni tih kha an hria tute pawh khan Davida khan khawi tanga rawn kal ngei nia a lo ti a. Chu tlangval chuan, Israel mite ṭan hmun aṭangin ka rawn tlan chhuak a ni e, a ti a. Israel mite ṭan hmun chu Gilboa tlang Saula te ho thihna khat aṭang khan ka rawn tlan chhuak a ni e, a ti a. Davida kha, E! An indona kha a chanchin kha a lo hre ve lo a ni. Engtin nge, eng thil nge thleng a lo ti a. Chu tlangval chuan, Mi zawng zawng an tlan chhia, mi tam tak an tlu a. Saula leh a fapa Jonathana pawh an thi tiin a rawn hrilh ta a. Davida khan a awih thei mai lo va, engtin nge an thi tih hriat a lo ti a. Kha tlangval khan Amalek tlangval a nia, Philistia ho zingah tel ve a ni ang chu. Gilboa tlangah ka lo awm a, Saula a fei rinchhana ding ka hmu a, tawlailir leh sakawr ten an hnaih chiam a, hmelma Philistia ho khan an hual tawh a ni kha maw Saula kha khalai kha chu la dik. Saula chuan min hmu a a ti he tlangval hian, mi hmu a, mi au a. Saula chuan mi that mai teh, ka la nung ting a. Mang anna in mi tlak buak ta si a, tiin min au a ti. Tichuan Saula chu a dam zo tawh dawn lo tih ka hriat avangin ka that a, a lal lukhum leh banbun hei ka rawn la e a ti a ni Amalek tlangval khan. Helai hi inhnialna a tam a. Tam tur a ni lo a chhan chu Samuela bu hemi hma chiah khanin Saula thih dan chu hemi bu ziaktu hianin a ziak tawh a ni. A ralthuam kengtu hnenah khan min vit thlum mai rawh a ti a, ngam bawk si lo kha pah khan a tawpah Saula chuanin a khan daih tianin a tung a, a bawh a bawh tlang ta a ni kha maw amah leh amah a inthat a. Mahse he tlangval hianin Saula chuan min that rawh a ti a, ka that ta ni e a ti a, dawt a sawi tihna a nih mai hmel a. Amaherawh chu a lal, Saula lal lukhum leh banbun kha chu a rawn keng ngei a ni. Davida kha a lo lawm dawn ni khan a hria a ni. Aw, a chhan chu tunah chuan eng nge Israel lal ber Saula, Davida hmel mahni an hriat kha a thi tawh a, amah thlak theitu tura fapa te ho zawng zawng pawh ral ramah an thi a, fapa dang chu la nei a mahse an la rawn sawi nghal nawi deuh a kha pa kha. Davida kha lal a ni thei tawh a ni, lal lukhum kha la se a la kher lo mahse lal a ni thei tawh a, mahse Davida khan kha chanchin hriat ve leh hian a silhfen a pawt thler a, tap ta vak mai a ni lengin an tap a. Kha tlangval pawh kha a lo awm ve reng. Eng emawni lawmman ah phut a niang chu. Khang thil rawn ken vang khanin a rin loh deuh khanin nileng mai khan an sun ta mai a Davida ho khan. Saul-a kha Davida hmelma nia an ngai vek a, mahse Davida khan hmelma angin a en tlat lo a, chuvang chuan Pathianin ka rilru ang pu mi, ka thinlung ang pu mi a tih kha hemi vang hi ni maithei a, tin a pahnihnaah chuanin Lal Saul-a ngei khanin Davida hnenah khanin kei aiin i tha a ni a tih kha maw, mi tha a ni Davida kha, hmelma chu ni lawm Saul-a kha amaherawh chu A sun a ṭah khum vak mai a, tin a mite pawh khan Davida tih dan kha an zawm mai a, an ṭap ve vak mai a. Tin tlai lamah chuanin Davida chuan kha tlangval kha a la awm reng si a, khawi lam mi ngei nih a ti a, Amalek mi a ti a, Davida ṭap zo ṭap bang rilru rawn a rilru rawn fim deuh tawh ti hian a ti a, Lalpa hriak thih ti boral tura kut thlak chu engtizia hlau lo ngei ni a ti a. Davida kha chuan hlauh em kha maw, Saula thah theih pawh khanin a ngam ngang lo kha nia, kha tlangval hian a zawt thlawt a ni, engtinge Lalpa hriak thih i tih i thah ngam a ti a, a chhan chu ka that a ti miau sia kha pa khanin i thisen chu nangma lu Chung ngei a awm rawh se, hriak thih thah i inpuang si a, a ti a, tlangval pakhat nen an lo ka rawh that rawh, sat hlum rawh a ti a, kha Amalek tlangval kha an ti hlum ta a ni. Enga ti nge maw ti kha sawi thiam har a ni hetiang hi chu. A dik em Davida khanin a ti dik em kha tlangval maw intifel em em a, Saula thih thu rawn puang a, a thil a lalkhum te rawn ken sak. Lo thah kha a ti dik em, a ti dik lo vem tih ah hian inhnial a tam thin a. Mahse kan Bible hi a dik a ni tih hriatna chu a ti dik em, a ti dik lo vem tih lampang pawh kha ngaihtuah lo. Thil thleng kha ziak tawp mai a ni. Davida rilru khan eng tak nge thleng kha kan hre thei tawh lo. Phuah chawp chu ni seng chuan e khai khai i van ti ropui tak em ti emaw ni hei kan beisei ang khan a awm dawn nih chu Davida kha mahse phuah chawp David Bible hi phuah chawp a nih loh avangin Davida hian heta a thil tih hi hriatthiam ngaihna a awm lo a ni maw a dik chiah lo ang chuan a lang bawk sia ka ti ang a mi han tih hlum ringawt kha engpawh ni se. Ṭah hla phuah ta a ni. Davida hi hla phuah thiam a ni tih kan hria a, marawh chu hemi hma hi chuanin a hla phuah hi an rawn quote chhuak chiah loin ka hria, tunah chuan a rawn lang tawh a. Umm Thal kah hla a intia chu chu a phuah a, Juda thlah te zirtir turin mi an tir kual thin ni kha kha an upload thiam dan ber chu a ni ta. Jasara bu ah zik a ni a intia, Jasara bu chu kan nei tawh lo va. Mahse, Joshua pawh khanin a sawi kha maw, Joshua bu a awm a tih kha, Joshua bung sawm chang sawm pathumnaah khanin. Hei hi Davida hla chu nia, Saula leh Jonathana a sunna hla a nia. Tawngkam chhe te mah tlar word pakhat mah hian Saula emaw Jonathana emaw hi a sawi chhe lo a ni. Mak ve tak a ni, an ropuina tur hlir a sawi a. Tin, nichina kan thusawi khan kan let leh lawk ang a. Kha tlangval a lo thah ngawt na chhan ni thei tur pakhat chu Davida ngaihdanah chuanin Saula chungchangah pawh a tul a nih chuanin Pathianin a tihlum mai ang a ti a. Chuvang a tihlum ngam lo kha a nia, hriat thi ni vang khan. Eng pawh ni se Davida ṭah hla, a ṭah hla kan tih hianin Seolah chuan Seolah pawh mutna siam la tih ni lo ni lo zawk hei chu Saula leh Jonathana pual Aw Israel, I ropuina chu i hmun sangah te an that a, mi lian te an tluk tak hi, a ti. Saula leh Jonathan te ho kha Israel ropuina, mi chak, mi ropui, mi lian te a ti a ni. An fak nghal em em phawt a. Gath-ah chuan hril suh ula, Ashkelon kawtthlerah te chuan puang suh u. Gath leh Ashkelon chu Filistia ho khua. Filistia ho hian lo hre ve suh se, Saula thih. Kan tuar zia hi a nih loh chuan an lawm lutuk ang. Chuti lo chuan Filistia fanu te an lawm ang a, serhtan loh fanu ho hlimin an au dah rual ang e, a ti a. Tumah an lawm tur a ni lo, Saula leh Jonathana te thih thu ah. Changhina, Nangni Gilboa tlang te u, Gilboa tlang chu Saula te thihna tlang kha a ni awm. Inchungah dai leh ruah tla suh se, thil hlan tur te chhuah hek suh, a tlang kha an chhia lawh a lawh tawp mai a ni. Chutah chuan milian phaw chu mual pho takin an paih si, Sawla phaw hriak thih loh mi phaw ang maiin a ngai a, Sawla phaw thleng pawh khanin hei a ngai ropui a ni, hriak thih pa phaw leh a fei te ho kha ni e. Davida rilru ang chu kan va pu thei miah lo va, mahse tlem te chuanin umm Saula kha chu ropui ve thlawt a ni. A chak a huaisen chuvang chuan a phaw maw a ralthuam vel khatia tlanga an let rem rum mai kha a pawi a ni. Filistia ho ten an lo hre palh ang e. Thah te thisen atang leh milian thau atangin Jonathana thal chu a let lo va, Saula khan daih chu a thlawnin a let ngai lo. Jonathana thal kah thiam a ni kan tih tawh kha. Ih hemi te pafa ina an bitum tawh chu a thlawnin a let ngai lo maw? An hlawhtling ngei ngei zel. Saula leh Jonathana nun dan chu a duhawmin a mawi a, te an ti a. A mawi tak tak lo tih chu kan hria Saula nun dan phei chu. Mahse, Davida chu a thinlung a a mi tha a ni. Riana an thih pawhin an inthen lo. Jonathana kha fel zia chu a thian tha ber Davida kha a pan a um a. An inti thinrim zing a ni. Chawina pawh Saula pawn Fein a tin ur ur tawh a nih kha. A ti tau a Jonathan-a pawh a chhuak hial. Mahse, indo a rawn hun chuanin a pa bulah thi a thi ngat mai ni maw, thak mai a. Chuvang chuanin a fak tur a awm a nih chuan Jonathan Jonathan-a khan i fak awm chu. Mupui te aiin an chak zawk a, sakei bak nei te aiin an chak zawk. Mupui te aiin an thlawk chak zawk a, aw sakei bak nei te aiin an tha chak zawk. Johnthana pawh kha a infit hle kan tih kha maw a tlangah an han lung tawh lawt a an lawn an pahnih chiah an lawn a an han thah teuh kha. Nangni Israel fanu te u Saula chu chah rawh u, puan sen mawi te a ban cheu a, in puanah te rangkachak a chei mawina te bel tu che u chu hei hi lai hi chu a dik a ni. Hnial rual a ni lo. Saula rawn lal atang khanin an economy rawn that phah a, Samuela sawi lawk ang deuh khan in fanu te a ruai anga, in fapa te ruai anga tih kha chu a thleng tho va, amaherawh chu an hausak phah a ni. I tun hma te kha chuan Israel ram pumpuiah fei leh engmah nei khatiang kha awm lo kan tih lai khan Saula leh Jonathan hunah chuan an rawn ropui chho tan kha a ni a. Indo lai taka milian te an lo thluk tak mai chu i hmun sangah te Jonathan-a an that ta. Ka unaupa Jonathan, i chungthu ah hian ka mang ang a ni. Ka chungah i tha em em thin a, i mi hmangaihna chu a mak a, hmeichhe hmangaihna a khum a ni. Milian te chuan tlu a, indona thawmhnaw te pawh a boral zo ta, kha kha a sun hla chu a ni. Aw, Jonathan, i mi hmangaihna chu hmeichhe hmangaihna aiin a sang zawk, hmeichhe hmangaihna khum a ni tih hi lak kawih tur a awm lo. An inhmangaih em alawm an pahnih khanin aw. Ih, khang hun lai phei kha chuan hmeichhia kha chu hei property ang deuh a neih kha a nia. Ih, an va inhmangaih awm em em ve tia lo lak kawih phet kha tum tur a ni lo. Ni lo seng chuanin Pathian duh loh zawng a nia. Samuela pawh khan a tirah a ziak ngei ngei ang. He hla atanga kan hmuh pakhat chu pawimawh deuh chu. Davida kha Pathianin ka thinlung ang pu mi a ti a. A nun a nawi em em a thil sual a khawih hnem a. Engtin nge a tih theih le tih zawhna hi tam thin a. Chhan hrang hrang a awm ang a, a chhan chu tlem te tein a rawn lang bawk dawn a ni. Heta tanga rawn lang chu kan sawi ta ang khanin hmelma ah a ngai lo a ni Saula kha. Lalpa hriat thih a ni a. Min thah tumtute pualin tunge hla phuah pe ang aw, min ngei deuhtute fakna hla tunge phuah pe ang. Mahse Davida kha chuan a phuah thei tlat a, chuvang chuan a thlah rawn kal zel Pathian Fapa Isua Krista'n kum sangkhat hnu vela a thu rawn ken i vengte i hmangaih tur a nia, i hmelmah pawh i hmangaih tur a ni tih kha Davida hian hetah hian a lo zawm tawh a ni. A hmelmah hmangaih a ni maw Davida khanin. Tichuanin Filistia ramah an awm kan tih kha Ziklag khuaah Pathian a rawn a Davida chuanin ka chho leh mai dawn em ni ang a ti a, puithiam kal tlang khanin hei thil pat kan zep leh lawk ang a, Thil mak khi engate nge Pathian hianin tunlai hian a va ti a van ti tawh ngai lo em em tih ang deuh khan rawn zawt a. Hmanlai khan an lo at vang nge maw thil ho te te kha thil mak angah an lo ngai em ni tih zawhna pakhat a rawn awm a. Mahse Samuela pawh hian hetah pawh hian chiang takin a buah a ziak a tir lamah khan tun hma angin Pathianin thil mak a ti tawh lo a ti a ni. Davida chanchin Saula chanchin atang tawh reng khanin thil mak. Rawn ni deuh buan buan ang chi kha a thleng tawh mi lo avan tirh koh hmel pawh kan hmu tawh lo a ni. Hei BC sang leh tih ania thil mak kha khat tawh em em mai a ni maw chuvang chuanin a Pathian kha a ngawi ta tih a ni lovin a chet dan style kha a rawn thlak deuh tan tawh thil mak a khat a khat pharh tawh dawn leh zual a na. Pathian chuanin haw leh rawh, let leh rawh a ti a. Davida kha Filistia ho ramah a awm a, a han chho leh ta a ni, Juda ramah Hebron pawimawh lutuk hemi khua hi aw, Hebron. Hebron khua a han chho a, a nupui Ahinoami leh Nabala nupui a lak Abigail-i leh mi zaruk ama a laka rinawm sa te ho nen khanin Ziklag Filistia ram kalsan khan Juda ramah an let leh ta a, Hebron khuaah. Chumi khuaah chuanin Davida a rawn let leh a ni tih an hriat ve leh Juda mite ho khan va kal khawm a. Israel mi an nian vai khan hnam pakhat an awm a, chu chu Juda hnam, Juda thlah te maw Josefa te u, Josefa u Juda ho thlah te. Khami hnam ho khan va kal a, a hranpa liau liauin an lal atan hriak an va thi a ni Davida kha. Israel lal a ni lo tah hian aw Davida hi Israel chuan lal hrang an nei leh dawn. A chhan chu Israel lal hmasa ber Saul kan ti a, Saul-a chu Israel ram pumpui lal a ni aw. India ram pumpui Prime Minister ang vel kha a nia. Khawilai kil pakhatah emawni khanin hnam pakhatin Davida kha kan siam atan an lo ti a, an lo thlang ve a ni. Tichuan Juda mite chungah chuan an CM an lal phawt a ni, lal teh nau. Saul-a phumtute chu Jabez Gilead mi an ni tih Davida khan a lo hria a, a hriat phat khan a lawm em em a, mi a va tir a, Jabez Gilead ho chu kan hriat kha. Saul-a lu an tan a, an timual pho vel tih an hriat khan a zan a zai an va kal a, an kulh bang atang khan an va la thla a nih kha maw Saul-a leh Jonathan te ho ruang kha. A lawm em em a Davida kha in pu Saul-a in khawngaihzia ti langa in lo phum avangin Lalpan malsawm cheu rawh se, kei pawhin in ngil neih man ka rul ang che u. Juda lal ka ni ta si a. Davida kha Juda lal a rawn ni ta a ni. Jabez Gilead ho khan bon ve hrim hrim a, Davida pawh khan a lam tang atana duh pawh a ni maithei a. Tin, Tun ah Pathian a inziak lo na, Pathian bawm pawh kha Jabez Gilead ho in an kawl a ni kha maw? A tih ngaihna an hre lo a midang khanin an huaisen ve ang reng khawp mai. Helai hianin kan Bible hi tlema chhiar thiam a ngaihna lai a rawn awm a, chu chu entir nan mai mai a hma pawn a ni tho ang a. Davida kha Hebron-ah Juda hovin lal atan, an lal bik atan an rawn siam ta a. A hnenah khan mi zaruk vel an awm phawt a, mahse Juda mi ram hrang hrang atang rawn kal khawm a, Juda hnam ni lo, Simeon hnam, Josepha unau te ho maw, Jakoba thlah, Jakoba fate ho thlah te, Simeon-a, Levia chi kan tih te, Benjamin, Saul-a te hnam atang te pawh khanin, Ephraim, Manasseh kan tih atang te khanin an rawn kal khawm a ni, amah support tu ho kha. Mahse kha thu kha hetah Chronicles a inziak daih. Chu chu nakinah kan han chhiar chho anga, eh, Davida hnena awm te tih vel te emaw, sipai huaisen ho tih vel te kha a rawn lang leh daih a, hei hi tilai hi chhiar a ti har deuh thin a, a indawt ta lo a ni. Mahse kan hriatthiam dan tur chu Samuela bu, Lalte bu kan tih te hi chu a indawtin history bu a nia, Chronicles erawh chu minute bu ang deuh a ni maw? Hebron-ah Davida lal mi an rawn kal khawm, Chronicles ah chuanin a rawn kal khawm te ho hming tih vel khan ziak ta teuh kha vang khan nia boring thin maw Chronicles chu. Tah pawh khanin Chronicles pakhatna bung 12 ah chuanin chuta kal te chu Juda mi Sangruk leh Zariat, Simeon hnam Sangsarih leh Za, Levia chi Sangli leh Zaruk, Jehoiada hianin Arona fapa Arona thlah 300 leh 700 rawn hruai a, mi chak huaisen Zadokan mi 22, Benjamin hnam atangin mi 30 tih a han ziak thla duah mai a kha kha kan chhiar peih chuanin Chronicles ah kan va zawng dawn nia. Tichuanin Hebron-ah chuan Juda ho lal niin Davida chu kum sarih leh chanve vel a awm a ni. Khatia lal rawn nih khanin Davida chu kum 30 mi vel a ni tawh tih a ni chu. A hma zawng khan lo naupang awm ta a. Kum 30 mi vel nia lal rawn ni tan ta ta a ni chu Juda lal lehlamah hei a history tak deuh tawh dawn a, politics a rawn sang chho anga a harsa leh zual dawn a ni maw hei a chanchin han chhinchhiah a han hriatthiam kha. Israel ram khan mitthla ula hetiang maw ke phah ang deuh khan a awm a, hmar lam kha Israel ram an ti bik kher a ni. A pumpui chuanin Pathianin he Canaan ram Israel ho ram tur a tih kha a ni ta. Mahse tuna chinah chuanin a hmar lampang bik kha Israel ram an han ti deuh kher a, a chhim lama Juda ho, Juda hnam ho Awmna tura ruat bial leh a chheh vel kha Juda ram an ti ta a ni. Aw, chuta tang chuan tun thleng pawh hian Juda ho kan tia an vai sawi na a ni leh bawk sia, buaithlak em em a ni. Mahse, hemi chinah hi chuanin phawtana hmar lam chu Israel ram, chhim lam chu Juda ram. Chhim Lunglei leh Aizawl angah khan lo ngai ta ila, Lungleiah Davida lala eh, Aizawl lamah chuanin sawl a thlah thei ang. Lunglei, Juda ram capital an khawpui chu Jerusalem. Marawh chu tunah hian Jerusalem kha Davidan a la lal lo a ni. Hmar lam Aizawl lampang capital chu Samaria. An inhaw em em, tun atang hian an inhaw tan dawn a. An inhaw em em a, Samari mi tha tih te pawh kha Isuan a sawi khanin a mak a ni maw? Samari? Mi tha an ni an inhaw em em mai a ni. Samari mi ve si an tha thei dawn em ni tih khan ngaihtuah an kha a nia. Chhim Lunglei Juda ramah Davida lal khami rual chiah khan ka sawi sawi fiah hi ka tum mah mah thin ang ka hre lo a. Khami rual chiah khan Israel ram hmar lamah khanin Saula fapa pakhat a la dam a ni. Chu chu pa hming chu Isbosetha a ni a. Tin, Saula khan sipai hotu ropui chak huaisen em em mai a ni kan tih kha, Abnera. Abnera kha a senior viau tawh ang, Saula zui thin a nia. Ani khan, Abnera khan chu Saula fapa la dam Isbosetha chu Israel ram Mahanaim-ah a hruai a. Kha Ishbosheth kha kum 40 mi a ni chu maw? Davida ai khan senior hret. Mahanaim-ah a lo hruai a, Israel zawng zawng chungah lala a lo siam a ni. Abner-a khanin Saula fapa la dam kha lala a siam a ni. Kingmaker an tih ang chi kha maw hei i nge niang politician pawh ni duh lo mahse lal kha a siam thei a nih chu. Tiang khawpa rapthlak kha a nia Abner-a kha. Hmar lamah chuan Gilead, Azur, Jezreel, Ephraim, Benjamin kan tih ram ho khan a awm ta. Lalhran pa khan lo siam ve leh a ni. Mahse, a politically chuanin a dik zawk a, a chhan chu lal hmasa ber Saula nia a dawttu tur chu a fapa a nih kha a pangngai a ni. Mahse, hetah hian mi pakhat thahnem ngaihna Abner-a te chu Saula zuitu a nia, Saula kit rinawm tak a ni a. Saula awm loh takah chuanin Abner-a chuan a thuin Isboseta kha lala a lo siam a, mi ho lo a lo ko khawm a, an indo tan ta a ni. Chhip leh hmar Israel ram leh Israel Isboseta te, Saula fa te ho, Abnera te leh chhim lama Davida mi te ho, Davida sipai hotu chu Joaba ka star teh mai nia Joaba hi amaherawh chu tan hi har deuh thin a mai an indo fo a ni tah hian an indo chanchin pakhat a rawn inziak a dil ral dil ral lehlam lehlamah an in ep a an in au a ni Abner-a khanin Joaba kha a au a tin Abner-a hi Saul-a cousin a ni bawk a Joaba pawh Davida cousin Abner-a chuanin Joaba hnenah chuan General leh General kha maw? Tlangval te chu lo thawk se la, kan hmaah han inbei teh reng ang hmiang a ti a. Phek a inbawh ta a ni kha, a dil ah khanin. Amaherawh chu Abnera te lam kha an tlawm ta a. Joaba lam, Davida te lam kha an chak ta a ni. Tah hianin Zerui fapa te kha an rawn lang leh ta. Zerui fapa te hi ka lo hre miah lo, comment ah khan mi pakhatin i rawn sawi a, ka lawm khawp mai a, ih ka lo chik ngai lo a. Mahse Chronicles ah khanin Zerui fa Zerui hi Bethlehem Davida te khawmi ve tho a ni ka ti ka ti ngawt a, umm a dik tho a, amaherawh chu chumi mai chu ni lo va, Davida Farnu a ni a, Zerui kha. Chuvang chuanin Zerui fapa pathum, mi rapthlak pathum kan tih Joaba, Abisai leh Asahela te ho kha Davida, Davida nephew te a nih chu. Davida kha an uncle tihna a nih chu, an pu. Kha mi pathum khan rawn lang leh ta a ni. An zinga pakhat Asahela phei chu zukpui ang maia ngal ngal chak a tia tlan chak em em mai a. Khata an indo dil a an indo kha Abnera te lam kha an tlawm a, an tlan chhia a, Joba te lam khanin an um a, an zinga tlan chak ber e Asahela maw zukpui ang mai khan Abnera bik kha a um ta a ni. Peng duh miah lova ramhnuai khan um ngat ngat mai a. Abner kha senior ve deuh tawh bawk sia, chuti lutuk chuan a tlan chak thei ta lo va. An lehhawi khanin, E khai, nang i ni maw Asahel? Peng rawh. Tlangval pakhat kha man la, a ralthuam lak sak rawh, a ti a ni. Ral lak kha ni mai an indohna chhan lian tak pakhat chu. Asahel a tum dan ber chuanin Abner-a man anga that anga a ralthuam a lak sak anga a ropui dawn a ni. Abner-a khanin warning a pe a ni, Min um tawh lo mai rawh, kha khawi lai lai mi hmun kha that la, Permission ka pe che a, khami ralthuam kha lam mai rawh a ti a, Abner hian Asahel hi a that duh lo a ni. A thah duh lohna chhan lian ber nia ngaih chu an unau kha a nge niang a peih lo a ni maw phuba an rawn la tur vel kha a ngai ngam chiah lo a. Mahse Asahel a khan a pensan duh miah lo, helai hi Mizo history a Chawngbola te chanchin kha ang ka ti a, Chawngbola leh Nghate baka mi kha Chawngbawla kha um ngat ngat a, Changbawla Chawngbawla khan min um tawh lo mai rawh a ti chung khan a um lui tlat a, tawpah a lo kap hlum ta kha a ni. Abner-a chuanin warning a va pe leh a, Asahela kha, Mi pensan rawh, engah nge ka chhun thluk ang che? I unaupa Joaba hmel ka hmu ngam dawn em ni? A ti a, Joaba vang khan hei a hlauh deuh ber chu ti mai ang a. Mahse pensan duh lo kha tlangval khanin a tawpah Abner-a kha a um pha lek lek tawh si a, Abner-a kha a rawn inher a, a fein a rawn chhun a ni, rawn tlan laklawh lai kha chhun tlang pawp mai a thi ta Asahela chu Joaba nau chuan khami karah khanin chumi hmun chu an thlen apiangin an ding chawt zel a intia kha lai hmun kha maw. Tin Joaba leh kha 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 ta thi pa Asahela u Joaba leh Abisai te pawh khan Abnera sipai te ho kha an um zel a. Gibeon thlaler kawnga Gia dep Amma tlang thleng a nung a ni a tla tawh a ni. Ni a tlak takah chuan an hahchawl deuh a niang chu. Benjamin-a thlah te Saul-a te lam ho kha ih tlang chhip ah an ding a ni, Abner te ho nen khan maw tlang chhip ah khan an chho a, a hnuaiah khanin Joaba te rawn tlan kha an lo hmu thei a ni. Abner-a'n a zuk au a, Joab, Khandaiin a sam reng dawn em niang? A tawp lamah chuan a la lung ngaihthlak hle dawn tih hre lo vem ni? Eng chen nge mipuite chu an unaute um tawh lo tura i hrilh dawn le tih a tawk a, i duh tawk em em tawh rawh, a tawk tawh lutuk. I unau vek kan ni a, do ve a ni mai a, kan tlan tawh a, kan tlan chhe tawh a, i ti mah mah lo maw? A nih loh chuan an lung ngaihthlak dawn a ti, kan thi vek dawn maw? Keini pawh kan tlan peih tawh lo a nih chuan kan insual leh dawn a, kan thi leh dawn. Duh tawk tawh rawh, a ti a. Joaba chuan, Engmah han sawi lo la chu naktuk zing thlengin kan um dawn cheu sin le, a ti a. Khatia truce maw? A duh tawk tawh ang, ban a rawn phar takah chuan Joaba pawh khan, Ni ngawt mai ni lo seng chuanin kan um zel dawn cheu sin le, a ti a. Tawtawrawt a ham a, umtute zawng zawng han ding thup an let leh ta a ni. Abner te ho khan tlan chhe zel a, Araba kal tlangin zan khua in Jordan lam panin an kal a, Araba chu thla ler zau lutuk a ni a, Jordan lui lamah khan an kal a, an kan a, Isboseta te khua maw Saula fapa lalna khua Mahanaim ah khan an va let leh ta a ni. Tichuanin Joaba te ho kha pawh khan an han let a, camp te han an siam a, an inko khawm a, an inchhiar a, Sawmpak kua an kim lo va, Asahela kha tel lo a ni bawk a na. An nau pakhat kha tel ve tlat lo a, sipai dang te kha chu thuhran ni rawh se, a tlan chak zuk chal ang mai kha a khawnge lo awm tak, zan an inchhiar a lo awm ta lo, an buai ta. Lehlam erawh 360 an ti hlum a an ti a, Abner lam khan che chhe rapthlak lutuk a ni. Tichuanin an va zawng leh a. Ruang kha, Asahela ruang kha an va hmu ta aniang chu. Bethlehem-ah a pa thlanah an an hruai a, an keng a, an phum ta a ni. Zerui fapa te kha an kim ta lo a ni. Pathum an ni thin a, tunah chuan Asahela khan Abner-a a um a um luih tlat avangin a thi ta a. A um sual, a cho sual ve a ni. Abner-a kha chu sipai senior a nia, a tlan chhe tawh na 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 i hria. Abnera khan a ngam loh vang pawh ni lo a, Joaba zawk a ngam loh vanga tlanchhia kha a nia. Haw let leh mai rawh ti ti chung pawh an um lui kha a nia. Tichuanin an nau an phum zawh khanin Davida te awmna khua Hebron ah an kal. Zan khuain an kal an chawl lo a ni tih tur kha a tam lutuk a ni. Hebron ah an let leh ta tih khan khalai chanchin an indo thu kha a tawp tawh a. An in mahse an indo reng a ni. Khami hma pawh khan rei tak an lo indo tawh a. An indo zel a, chutah chuanin heta text pakhat tlar khat a rawn inziak chu Davida chu a chak tial tial a. Tih kha a ni. A lamah khan mi khan kal zel a chhan chu pakhatah chuanin Abner a tanna lam Saula fapa Isboset-a Israel lal kha a chak lo a ni, a nep a ni. E, indo mi a ni ve lo va. Davida chu tun hma atang tawh pawn Abner-a te ho lehlam atang ho pawn an hre vek a ni, mi huaisen indo thiam a ni tih kha. Isboset-a te kha chuan hming bawk an hre ngai lo kha a ni emaw. E, kha vang khan Davida kha a rawn chak tial tial a, Hebron-ah chuanin rei tak kum sarih leh chanve awm khan tih kha maw. A awm a, kham chumi chhung chuan nupui a nei nual a, Abigail-i leh an Ahinoam-i bakah Maaki, Hagithi, Abitali, Ekli tih te ho. Tah chuan nu hrang hrang atang khanin fa kha a nei ta nual a, a buaina tur ho khan rawn piang chhuak tan ta a ni. Amnona, Kiliaba, Absaloma, Adonija, Sefatia, Ithriama tih te ho nu hrang hlir kha an rawn piang a, tin Tamari te pawh a ni ang a. Umm, amaherawh chu Pathian dan pakhat chu pawh chhe chiang a ni. Deuteronomy bung 17 ah khanin nakinah lal in la neih hunah chuan a tia zawh a nei. Mosia khanin lal in rawn la dung a, amaherawh chu nupui a ngah tur a ni lo, sum leh pai pawh a ngah tur a ni lo tia a lo hrilh lawk thlap kha a rawn pawh chhe chho tan kha a nia. Mosia kha vision kha thui mai mai a hmathlir kha. Nupui an neih tam chuanin a buaithlak thin a ni tih kha a lo hre lawk vek a, kha kha Davida'n a rawn ti chho tan ta a. Khang kha nie a kar hi video leh video inkar hi a rei thin a ka hrethiam lutuk a, a theihnghilh a awl ang a, mahrawh chu in lo en tha leh mai zel a niang chu chhan chu tih fo kha a har a, regu tak a tih kha a har a, he tun chinah chuan kan sawi leng a, hmar lamah Israel lamah Suala fapa te ho. An rawn lal chhun zawm a, chhimah a te zawk a, Davida Juda te chungah Juda te lalah a awm a, mahse hnam dang hrang hrang tam takin an rawn bel a ni. Oh, very nice, next night good right.